ton hriat lor khawm ziak tu rote a hmar ruang dana ka thil ton he ka thil ton hi kum sang ni som ni kum top lama ka ton ania covid len wang lai kha ni khotin chu kanin khar khip tha hle thina ni kha thingtlang lama phe chuan khodang ni na kanin kalpona konga te chuan gate kan siama kanin duty chok zak zak mai thina ni kan kho thenom mai nei don khuwa tangin puzwala nau fa rema chu kan khuwa ron zina kan khuwa le nei don hi khoin hlat lu tu kan ni lowa amai ro chu kanin kar kong hi atlang mu mal lo wangin khoin nai te e ti lo chuan kanin hrepo lem lo hle mai in kalpo tur chuan khodang konga he langai thina ni chu tianga rema achung te tlowa aron jin chu covid awanga khotin in khar khip khan anang ta sia kan khuwa tang chuan chuak theima se an kholama chuan alu thei don chuan lo wangin kan khuwa cha cham zui tangot mai ni ma se van doina tok le ta tlat mai le zana mu chu zinga chuan an kai tho zo ta tlat lo maya atak sa chu alo khong vek towa chan ngai na reng chu om to lo bani chu tiang thil te ani ta ka chuan an kholam VLTF te chu kan han be thuaya a thi dana chuan covid ani lo ti a chiang bok nen thina hiala thleng ta ka chuan a ruang chu lak lu chu an phal ta ni ma se film khur thu hla driver pakhatin ronda mai se an tia kapa VCP lo ni nen kapa chuan mama wada ta mai la ma se an khuwa chuk reng reng suang che hatia karema ruang da tur chuan chama dar som pakhat vela chuan khuwa chu kan pick up chuan ka chhuwa san ta ni ruang chu kuanga ta in pick up body a chuan ka phur maya engma han hlo mem em chu om lo ma se mani chawa ruang phur kan in ala ya chuan ka om chu anuam chi alawani kong laka chuan ka chiang ti chu ka hlau hle ringota pathian mal somna zara tluang tak chuan khuwa chu tlaram da li vela chuan ka thleng ta ni remate in kota chuan mi pui chu an lo oma remate kot ka thlen chuan ruang chu an la thla an mani hla deuh taka ke ei turata na an ti thingpui le changom na lam chu min ko hmuwa chumi lampan chuan ka kala thingpui le changte ke ei zo chuan atlai tak tak ma kan kholam pan tum chuan ka kal le ta nga lani khuwa ka chhuwa san hian khuwa chu athim trep towa ka chhuwa san atanga rei lawa chuan khuwa chu min thim hnan ta khuwa ron thim ta ka chuan keima chuan ngai that zan lo na chu aron pianga ma se chu tiang ngai han ti that lo na tur thila ro ka tong mai lo thung ma se ni don khuwa ni na kanin ri na ka thlen ma deuh chuan ka motor chu athi thut maya ti nun tuma ka be hnuwa po chuan anung thei ho lo ni chu ka din na ala chuan signal chu om ho lova karil ruwa eng emo kalo ngai tu lai ni bok nen thil thlen dan ka ngai tu le ta ka chuan ka hlau ru angreng hle mai ka motor kong ka chu ka loka jing khoi na check mai chu ka tuma zana chu motor chu chhuwa san ka tum ho lova chutia ril ru ka siam fel lai chuan ka motor chu kan start le a van nei thak deuh mena nung thei hlo mai le ka hlim te sin kan kholam pan chuan muang chang chuan ka kal le ta ma se thui chu ka kal man ho lo mai ka motor body tang chuan thom hi aran chuak ta tlat mai nei chu motor chu ka ti dinga nunglam chu ka ne na ma se athi me ma wang chuan engma chu alang thei ho lo wani ka phone light chu kan ona seat nung dar thalang atang chuan kan chhuna dar thalang chhana chhun kan ya wang chuan engma chu alang chiang thei lowa dar thalang la chu ka hongam der si lo motor chu kan start le a rang tak chun kholam pan chuan ka tlan taringot mai reilawa chuan a seat nung dar thalanga chuan mihring kut pha hi aron lang ta hlol maya aron beng bur bur mai bok tunge ni ka hriat lo wang chuan chak tak chuan ka tlan zuya khuwa ka thlen don hnaya phei chuan a au vak vak mai bok khami zan ka hlau zia kha zan lai pel theta chuan kan khuwa chu ka thlenga kho chung ka lu hnuwa po ka motor hnunga chuan thom chu ala om renga wang chuan in ka thlen hnuwa chuan motor atang chuan ka chung ngam mai lowani kota chuan ka dinga ka chung te chu ka auta ka nu le pa ba ka
kau nau te chu aron tlan chuak thuaya motor chu aron pan ngal wat bok aron chhuat tak veka chuan rang tak chuan ka chuak ta ni motor seat nung chu kan han ina mi pakhat lian lutuk lo a hmelen reng pawh miang phak zan lo ti hriat ngoi mai hi a lo chuang reng mai ni chu pa chu kan han ko thla khoi khua nge ni kan han zota rema ruang ka bada na nei don khomi ni tho chu soita ni kholam chu kan be pop thuaya a hmel hmang te chu kan han soya an khomi nge chu lo ni an khomi ang phazan lo ruat puya halo nia khatia an khuwa ka chua san don lai khan ka motora chuna lo beta lo nia hetia tunge ni ka hriat china chuan ka hlau lova ka lo hlau kha ka nui chu hazaviau zo ka ni ma se a hun lai kha chuan hlau ve takani ruang da kal ka ni boka khatia thoma nei dona ka motora ron che ve ringut te kha amak ve khop mai thil reng kha a hlau om tur zong khana om vek hi ani berin ka hria ni sakhi dang dai he thu karan soi tur hi lal rong bola tia kan kau mai na kum sang ni som pasaria khoi mual rama athil tona nia amak ve khop mai keima tonangin karan ziak le mai ange kum sang ni som pasari kum mai khala nia mars tha chawmalamani ni kha chu tua thing kan nei lo wangin kanu chuan tua thing fom turin min ti ani khuwa tanga hlalo te tem dum rama chuan thing pu tur chuan ka kalta ka bane siamin fa hung ro hi ka hmu hlau maya chu fa hung chu kapuwa alian thaboka voi thum lai ka kal a voi thum na tur ka tan mul lai chuan kan ra le lam khoi mual ram phul huna sakhi huk lo thom chu ka hreta ni thingla voi khat chi kalangai to nen ala ma tho bok nen rang takin kholama chuan thing chu puin ka hota ni khuwa ka thlen chuan kapu ulbun le amu chu ka ho saka chote bar zok in chonu her hreta khoi mual lam chu ka pan ta ni dan hi bor vela chuan khoi mual ram phul mun chu ka thlenga sakhi thom chu ka ngai thawang wanga amai ro chu thom mai ka hriat tak lawa chuan kan zong kwal ta ni reilawa chuan ka thlang maya thang mun kara chuan sakhi hnung zang hi ka zuk muta ni sakhi lam hoi chuan ka silai chu kan tina ma se ka du thu sama alan chian lo wang chuan kan ngak lea chu sakhi chu kalam pan chu na ron kala reilawa chuan thang bon chu aron chelai mai sakhi po chu aron langta sakhi pa ngai chu ni hau lo mai sakhi chu a ngonga to ema a beng chu a toi viau mai bok a thau luat wang ani chu ka ring dewa a mei te chu a tlum deuh ku khian ka hria ni a ketin te chu a eng rong ni mai hian ka hria sakhi thau mam nal tak hi kalo mu ve nual to thina ma se khating ang kha chu kala mu ho lawani ka en ringota ka mai na chang po ka hrilawani sakhi chuan patling hlam hni vela hnaya hiam ron kalpela ka silai chuan ka tin ringot chuan thi thei bi khek lo le zoi muang chuan a kal zela among te chu phir tha takani a kal liam dona chuan kain ngai tu hara ma se among chi alan to wang chuan ka ve zui le ta apia maya thang bu ka lu le ma chuan ka banang ching le a uluk takatin ka kap ta ni chu sakhi chu azuang zoka atlumai doni mokati lai chuan amang tho khan na nei ang po lang lo chuan akal zui le ta ni silai mu chu ka thun thuaya ka zui ta ni ka kalaya din na mun ka thlen chuan the chu alo bo ve nuai maya alan dan mai chuan rei han kal thei tur pon ni lowa ka zui zela chu sakhi chu akal dan ngai ring na kala among liam chia ba khi ka mu hlei thei lowani ka kal chak point chu ti tho chu nia ka kal muan pon chu ti tho chu ni kho thim don haya chuan ka phatak tak don love van nei po om thei tin alang lai among bor vela chun ka sak le ta ni hetia ka hi chuan khuwa chu athim chhul to ni chu sakhi chu sang taka zuanga a huk dum mai bok chuk zong chun atlan ta le khati khopa thau si tlan thei mel po pulo kha alo tlan thei na samai
khua chu athim nei to wangin ka hmu sual nge chu ka hrelowa kha sakhi khan pa mei pa in chu azuan kalen thei nge in ka ringani amak ve khop mai aliam chake ma wang chuan mihring pa ngai tan zui chi ni lowa mak tiru ang reng deuh chuan aliam ma chu ka thlira aliam ta ka chuan ka hosan ta top mai ni ka thian nu thlain min ron tlo he thil hi Mizoram kho chaklam thingtlang kho thil thleng ania thil hlawm tak chu ni lo ma se thi nuwa thla chuak ero ani chiang khop mai tu tan ma hria hriam thil hlawm lo boka angai ngai hian karan ziak tok mai te ang ka thian nu liminen hian no pante ta tangin kanin koma kan thenom hluta omani bok nen kanin zuina saviau mai kan kum hi ain rual chi boka school po kan lut ruala ni tin zan tin hi kanin zui hi ni hot maya chutianga seilian chu kan ni boka kan nula tlang ban nu pon kanin ngai thei viau thina bialpa te han nei vea a bialpa te hian min thik fo mai chutiang chia chuan keima poni ma se limi hi kumsang ni somni pakhat kum tok lama tang khan ain soi sel neu newa sang ni somni pahni kum tran tir te a khan aizol lama azukinen tira chokong kan sar lo ni hetianga akan sar ti ain hriat nuwa hian ataksa chu mu thei khopina che chaka ka thei top hian kan hui ve na in omzia chu om tam lo ataksana chu tuar thei ngang to lovin kumsang ni somni pahni jun thla kha na boral ta ni limit hi atangin thakhat na vel ni ta in ka hria zan khat chu kanu le pa te chu kan khua nu pakhat kan sarve tho aizo lama inen kol kholama ron ho zu kan chuan an kalani an kala tangin dar kar khat po aliam man lawang tia chuan pona tang chuan ka thian no limi o nge mai chuan min aw ta dut mai le chuo chu ka hriat fo le ka chian em ania wangin min aw tu chu mukher lo mai la ka chiang hle thungani min aw tu chu mani loka thi ka ngai em limi ni ti chu ka chiang mai sia launa chu pakhat ma ka nei lowa mu chu ka chak viau zo kani rang takin kong kalam chu ka pana kong ka chu ka hong hal thuai mai bok tu ma chu ka han mulo na in kanin chunga chuan ron lu donam ti hriat tak hian kong ka hon rual chuan engemoni hian ron nok zuk mai le chu ta tanga rei lawa chuan kan tap chak mai chu ain chem ling ngal vut mai boka limit ha chu ani ngei chu ka ringani kongka chu ka khara limit ha ni nge ka ngai chu ka beta ma se chana chu ka dong hau lawani chu tap chaklam ke en reng lai chuan ka pindan kongka chu zoi muang chuna in honga limi o nge mai chuan chiang fek fok hian miron awa pindan lama chuan ka pheya ka rizai ka sin mek o ka hriata wanga ka thei tom nok chu aloin phar duai maya ma se muero chu anom lo kabula amudu ni karina wang chuan khoma chuan kamu thuaya kamu ta tanga rei lowa chuan khoma chuan ron lon venom ti hria tak hian khum chu ari trak mai rizai chu aron in keu ngal boka mihring taksa ngei mai hian miron ko in miron khan vela miron khan na ke chu ka khoya a khu pa ser nong lian tak chu ka khoi futa chuta chuan hairual lovin limi ni ti chu ka chiang ta ni limi hi atlerol chua limina khu pa hian na takin na insa ta chu ser nuang hian a om ta ni ka ngai em a thi hlim chhona phe chuan a thla talin miron kan seo ka ti fo ngei mai na miron kan ta chu hlawna reng kan nei lowa limi chu kan bia ma se min chang ngai chuang lowa kan pahnia kanom lai chuan kanu le pa thom chu kota chuan aron ri chuak ta ni chu vele chuan ka rizai chu akawa rizai chunga tang chuan sabalian lutuk lo chongjong tiat vel hi thlok chuak ta ni thom chu re zui ta heta tang hian tuk tin hi kan kom thlanga leika puya hian he sapa hi ron futa ji amaya limit ha ni ti ka chiane mawang chuan cho te ka peya tu khat chu sawa chu aron kal hau lowa angai na hlo tak chung chuan in chung lama chun ka lu ta ni kanu chu sawa mule mulo chu ka zota
kanu chuan ka paina ati hlum thu le naupanga pek thu chu min chhang ani heta tang hian limit ha hi are zui ta mak bok ani Ghost Hunter ziak tu Ricky vai phei he thil hi Tripura kanam lai ka tuna niya thil makle danglam tak nia ka hriat ve wangin karon thailang ve tuk mai don ani zan khat chu ka thian pa salimanen in sang fia turin kan rot phura he tianga ghost hunting le tharau kai noi thil vel hi ka tui pui zong ani ve hrim hrima supernatural lam thil te hi ka oi zong takani ve wangin kan phur dun hle nge ni kan in sang fia tur hi a chan chin min an soidan kan ta lang ma salokanga tum khat chu rol thar walin zu in nan chu in chu han mangani chutia an rik lai chuan in chu aron soi chele tut thina a nge to lawan yang tin an ngai sak lu tuk hlom lawani chutiang chuan zu chu anin luita zela an rui ve hle to tia chuan chu in chu aron in soi ta vak maya in ban le bang vel te chu ari ngal thot mai bok an ni lo rui ve to bok nen an lu chu a hai moya tho chuak to ho po chu tlan chuam man hlom to bik lovin an tlu phung mai ni an luang bor bok ani ome an ni ho hi chuan aram huai zong in an ngai vak lova lir nging ve maya an ngai ani ma se hemi zan hian lir hi angin ho lo thuan soi bok sia heina hian alua tu masa te chu an chung kopa berui sualin anu pui rai lai sat luma in sang chang lim hlut an ni bokani ama po chu anu pui ati hlum zo nuwa chuan an ina vek chuna in ok lum ta ni hetiang thila thlen nuwa hian thom neu soi tur chu om tam tan hle maya ma se rol thar wal dan chuan khomor lam ni bok si tu ma lu ni bok si lo chu zu in nan chuan a ai tha om lo ve boka rol thar ho po hi hetia ina in soi nu dar kar khan nu vela anin ko ho thei hlom ram ani ome thomak sakemo thil danglam de ve ro chu an mu mi lo thuan soya tlai lama meiche pahni chuin kalpel tur te po chuan in chunga bongbel tlari rum thoman hria an hlau chu bakleng in ron tlan let ta ni ome maktaber ro chu hein hi khatiang ani nuwa khan an bongbel vel chu an chung nai vai deuh ten an khom sakaveka in hi ading mol ve to pani maya an chunga bongbel tlari rum tur om lo hrim chu ni Peter pakhat le tupa na tho kho poin chuin zon an thlen lai tak chuan in chunga tong thoman hria mi chola no mani an ringa an lut vea ma se in chunga an lut chuan thil rim che em mai thang hur mai le thisen thang rim te hi alo nam huama an uak thata nar hop chungin Peter chuan a bel chiang thuaka tuma renga mulawani chu tianga tuma muturom si lo rim che tak om bok si chu thilmak tak le pa ngai lo tak ani ti hrein na tupa chu chol khomon pui lovin a hon pui ta wang mai ni hein hi kan len hnuaya om step pan thak ngai nia step to pa chuan dinglama thui lo te kal lein chu in to berami nge chu ni a top nan puman vira thil mu hi kan thailang le lo ange zan khat chu ka kho har dewa wangin kamu hil theilowa kan nu ka ngai ema wang chuan zan lai vela ka chuak har mai ni kan veng to pa in hnung berlam chu ka pana ka thleng trep to an thenom te nena anin rina kora ro hung chu thei chuan aron chem ri hum mai a chi trot mai boka kal zelin chu kor ka pel nuwa chuan boruak chu aron lum chur maya thli thobuk buk chi khan chulai vel chu alum deuh huam ani chu kal lui lein chu in chunga chuan meichhia nui her thom ka hreta ani nula le tlangwal te anumani ringin le san le mai katuma ma se kain her chi atia chuan meichhia thaba le mangang thom ka hreta tlat mai le ka ngai chang renga meichhia chu amang ang tak zet nia ka hriata wang chuan wala du tok toro tin pona tang chuan ka wa chu vele thom chu are tamak mai le an ron chua mai karina wang chuan ka ho san le ta ni
mà se thui to phang ka kal hnuah pawh chuan an rawn chuak thawm leh riwa engmah ka hreta chuang lova ka hawi leta a reh ruih mai ka ngai tha lo chuan tlangwal khan nula kha engtin emaw tak kut a thlak ani ka ringa ka let leta ani nula tin kan nawa tuman min chhawn lova ka ngai tha zan lo chuan kawngkhar chu ka honga thlaieng hi bangawng atang chuan a lut pawh riai mai a ka en kuala ka mita tha lo ba ka thlaieng ron lut ring ve mai ka nia wang chuan engmah ka hmu lova ni ka din ring lai chuan thil vot nem nuak mai hiam ron su thut mai a kawngkhar chu a ri zui ngal bur mai bawk rang takin ka tlan chhuaka mahse kawng dinglam leh veilamah chuan tumah an tlan lova thawm pawh a awm lo hrim hrim ani in hnuai lam te chu ka bih thuak thuak a engmah hmuh tur a awm si lo khawiah chuan kalbo hman che ni maw tiin ka hawi kual ruai ruai ani chu tianga pawna ka awm reng lai chuan hmeichhe tap thawm bawk chu inchhung atang chuan ka hre leta rang takin ka tlan luta nula mangang su heta hi ka awm e ka tia a tana zawn ni awmah chuan ka lut ngal ani mahse tumah an lo awm lova a aw chu tui hmun lamah zawk chun a lo ria tui hmun lamah chuan ka tlan leh a an room atana an hman thinna lamah chuan aw chu a insawn leta ka va tlan phei leh thin tumah chu an awm chuang si lo an dik dawn lo tok mai tiin ka in lam panin ka tlan hawt a hlok hlok mai ni chutia ka tlan lai chu hmeichhia nui uar uar thawm hi in atang chuan a rawn ri chhuaka ram huai sual tiin ka chau deuh chu ka kal ta mai mai ni kawr ka thlen phei le chuan lungthil hian kawng sak lam atang hian mi ron vawma tunge mawi ni chu tiin ka han nawa mahse min vom tu chu ka hmu thei hauh si lo chau tawh tak chung chuan ka tlan lui le a kanin ka thlen dawn chuan ka fapa leh ka fanu te ho hi an lo chhuaka ka pa khawngei kal min tia engman hriat ka tu lo wangin ka tei har luk ka tia ka thawr an dan atang chuan an ngai ro chu a tha chi a lo ti ka hria ni chumi tu pawh chuan zan lama ka thil ti le engwanga chau taka ron hawng e ka nih min zawt le chi a renga mahse hria pawh ni se ti thei vak an nei dawn lo ti ka hriat awangin ka sawi duh ta lem lo ani tiin a sawi salim a nen pawh chuan kanin bua sai zo thawk hat tawh bawka kan chhuak ta ani kan hriat ang ang tangkai tur te kan pai ve a chi le silver blade te pawh kan pai ve thlapa tin ka thian pa hian tual chher pistol a nei ve bawka chutiang chuan kan kal ta ni stepa chuan chhukin kan ti dan tur vel chu kan sawi mol mola hetia kan chet hun hi zan lai pel tawh ania kanin rot phur chhung le kanin bua sai chhung nen hma tak chu kan hman chi alawani baka kan du dan tak pawh ni renga zan tira chuan min kan thil ti tur kha an lo hriang ti kan hlau ve thowa step zat ve vel kan kal tuang tia chuan kan kal pel to lam thing buk chu a ron che luai luai maya kan hoi rual ngal thot mai thli thomia si lo khan chu thing buk chu a in soi lui lui mai ni chu ta le nei chia nge mi pa ni pawh ka hre mai thei lo dum ren ron lian deuh mai hi a ron rum thla chhak maya light chuan ka chhun vata a ngai thei lo ti hria takin a kut chuan light eng chu ben a tuma a vai luau luau mai mul hian a bawh khat deuh vek maya mihring pian ang nei sin a mi te ro chu a tung zawng chun a awm tlat mai bawk baka a hnute chu a kawng chen dawn hian a uai thla bawka ron tre ruai ruain kan lampan chuan a ron tlan ta thut maya in hril hran pa kan ngai lo stepa chuan kan tlan thla ta hmok hmok maya kawng kan zuk pawh a kan in hrang fiang tur lampan chuan kan tlan thla ta ani in tawh ber thlen dawn kawrah chuan kan chau lutuk chu kan thaw hlawp hlawp mai kan nui huka salima chuan enge lo ti vata ghost hunting ti tur a kal si khatiang te han hlo ka tia kan nui dun le ri bawk chuti line kan hnung lama chumi la chu am ron zuya a ron rak ruai ruai mai chi kha ka tia kan phora a lo hnai deuh chuan ka lo thea salima pawh chuan a the zui ve ngal bawk mahse huat chu khoi lama a tre ring sot maya miron bo thel thuak thuak mai rang takin kan tlan pheya kan fia tumber in hrang an tia chuan kan tlan luta kongka chung lama kan kal bawk
kan kalvel chi chu aron chum bur maya minute nga vela chum nuwa chuna re ta vung mai ngai chang renga kanom lai chuan aron bo chetaruk maya chu vele inshilok ang hrim hian bang chu kan su chedun ta thuai mai ni salima chu aw ngal that boka kawa en chian chuan amala hian thinga lo bur bu maya rang taka pot thawin kong lama chun ka ku pheya min kalsan su o tin arak chul mai asilai pai chu ka dil wata chu thilpo chu kan lampani ron kalve ta chut mai le kalo ka thor maya alet ngal tok mai howang tin kha kai chawa makve deuh chu kan thomarin te reng nen tu maron chuak reng anom hau lawani chu kanina chuan in kualu tin damdoi ka hnoi molmola khua chu aron war ti tran ta der le ngal kan han mu hi le taria ka har le chuan kholaya ka wa chuaka kanun ei pona tur vel lei turin ma se ka be se yang chanchin ka hrede lawani chu karin dan chuan tuimo talin ni jana thil mak tak ka chanchin kha an lo soi lui ka ringa ma se tu man eng man soi lawa an la tlo po lawani yang ka tiril ruwa ka le zo chuan ka zukal le ngata ni jana ka thlauk na la ya chuan engma alo reng lawa a thlang le a chhak te chu ka en kuala engma ka hmuta reng lawani chu ka let phei le a anin hnai ber te chuan enge ka ti te mino zota ni jan kan thom vel kha an riat nge karina wang chuan kan thil ton chu ka hril ta veka an ni chuan in thom kha ka lo hria ma se ka ron chuak ngam lawani kha khowan hnuwa ka wa en fia silaya ri ka wang khan ruang om ngei pokaringa ma se tu ma ka wa hmulo tina soi makka tiang reng khop maya nizan khan ka kap thlunge ya ma se anuk em zong a thla phal lo poni ma na le he thil mak tak hi mizo tena chomnu kan tiang hi ani thei mai angem le nge nia phung kan tiang zok hi ani ang in ngai dan lo soi ve teu le